ole ama sain ngai thatu zong zong te chibai vek ule pathian venale ompui in between hammer and sickle ti le khabu chu abung to berna kan lo thleng ta a ngai thatu tena min hlut sakna le min support na zong zonga lom thu khan soi ani between hammer and sickle bung som le palina America kan thlen thlak nu hi chuan keima mi mal nun han soi vak tur ka hrelo kan mission rong bolna chuan ni lengin kan boi ve em ringot maya tu ma in mi mal nun kan hmang man lo ani amai ro chu thil pani chau ngai nom tura karin kami mal nun tlem ka han soi ve nge kan pui nei thu le pastora ta na nem nge kani dan te chu judi chu USA alo thlen thlak ve nu chuan New York khopuya kanin hmuwa New York atang chuan kan chen na mun Glendale khuwa kan kala chuta chuan kanin nei ta a in nei na chuan kan na tho thin dan chu kan soi tam bera chu chuan judi thin chu a thong hle a kanin nei zo honeymoon kan man ve dan chu zan rei tak tak thlengin kan nu pa chuan kan mission office a na kan thok dun thin ani tuk chuan ei khama kan ti ber chu kan mi te an man thar ber chungchang ani a chhun thing pui inna le zanria kil ho na po thudang aleng ngai lo judi point anun chu athak thleng na sa ve hle mai kan rong bol na chu kan cho ania kan chiara kan ea kan mut puya zan lam mu mang thlengin communist rama ko ran ho te ne na chu kan mang phan thin kan mission na kan tana tanga kumthum aliam nu chuan Christian Mission to Communist Countries khom pui ma saber chu Switzerland rama kan manga chuin khom puya chuan pastora tan nem nge kania khomol pui sang ram som pariat atanga kal khom kan ni boka kan mel le vun rong po achikim hle mai he khom puya hian khovel ram sang communist opna hnuaya Christian ten pathian thil ti mak anton ngai nom tak te chu kan ngai thathi na ni Norway ram bishop Monrad Nordarval Thomson khu ami in minnem ngeta bishop chu kapale ramdang atanga local ten an troyom nge ni kan mission rongbol na pui ber pakhat chu Bible thon chua ania makta doi tam tak kan thon thina heti lai hian Soviet Union chuan nam sang za som ni pani lai a opa heng ho zinga nam za lai chuan an tongin Bible an la nei lova communist ram chunga hi chuan Bible hi awang hle thin renga China rama phei chuan a omlo ti thei ani hetiang ani awang hian kan tumber chu communist ram chunga Bible thon lu chu ani chu wang chuan sarkar hriat lova thon angaya aru ka sumdong smuggler kan ni ber mai Europe khochak lama hian kumtin mi makta doi tam tak khwal zin an kal thina mi zong le motor zong chu lo en fiat thin ma se an en vek sen lo chang a om thin motor an en ulukti kan chiat chuan kan mei chia te chuan rai por angalang turin anin no puara atopa chuan nau du om tak an ring thin nau ve se tur lovin mi pa po ni lo mei chia po ni lo chanchin thabu te chu communist rama chuan an washing ta thin ani hetianga kan mi tangkai pasal tha te hian lung in tang chung te tan chomdol na te po an keng tel thina chutianga chomdol na thil pek lo dong tu Siberia thalera tang chung te ne na tanga lom thu soina le kha kan mu ni chu kan dam chung kan hlimber ni an hial ome chu le kha po chu aruka an ron ken chua ani nge a anuwa po le khadang tam tak kan dong boka tun nai loka Russia lungin tang pakhat nupui hne na tanga kan le khadon chu hei hi ani rian ngai lo du tak mangai na chibai kabu ka che voina in thil thon pek kalo dona wangin kamit tui chu kabianga luanga ram hlata ka tanga hetianga min mangai na in ron lan tir hi lalpa chuan na satakin rul che sela ka pasal lung in tang mek le ka fa te no pang pariat hian lom thu an sila che ithil min ron thon hi kan tan awalute lul em kafa no pang ber chu kumlimi ania au pa ber chu kumsom paruk mi ania
ka pasal hian kum nga chung chu lung ina min tan san to a ma sela kan pa chuan ke ni chung kwa chu ni tinin min en kol tlata pathian chuan ama in hmangai awanga ami te chunga in thil ti tuna po in ti mek chu a thei hil don si lova i le kha lo mu ve thuai ka lo be se tin chom dol na le bible kan thon lo dung tu te hne na tang hian na sa takin chakna thar kan nei bel zel thina kan rin na an ron ti chak thara achang chuan an lom zia chu mu thein an ron tar lang ve thin Russia ram in tina chuan thingpui da sat na hi a oma thira siam burlian tak ania tum khata thingpui no som in te chu thil maka an ngai lo chu wang chuan chung ko tin hi thingpui da sat na tel lo chuan a ko sak theilova an ngaya ke ni po thingpui da sat na burlian tak mai le Russia siam sana hi min ron thona mangai na thil thon pek ani sana chu akal thei to lova ma sila a hlutna a bo chuang lo henglom thu sui na hi kan hne na ani mai lova mitlom tak tak ta thil pek tling kho ma tanga kan rong bol na ra chu ani jok hetiang thil pek te atang hian pathian na tho mak tak tak chu aron in tran thin ani thu thung thar bumal chu Siberia thalera lung in tang pakhat cho atan thon lu ania tang veng tu laka athuk ruwa lung in atanga achu thlengin avung tha achang du lai ber te chu a hnuai rinin kan hne na chu bible chu aron thon nge nge ni communist rama christian te hne na bible thon lu hi abatin kan ba ni in ka ria kan taneng lai poin an tung traya kini kan office atul em na kan tho lain le tung trai na hun thol po kan nei theilo lain lung in seom tak chunga tangin min tung trai sak thin chu tiang chuan ni tinin kan na chu ngor takin kan thoka Russia le Europe kho chak lama Christian zong ten min tung trai sakti kan ria ni communist rama bible le chom dol na thil keng tu te tan hian phim khurangai hle a uluk taka zirtir na pe kan ngai ni an nun na le an zalen na da khamin an thoka phim khur taka in buat sai angaya man an ni vai chuan an va pek tur te ming le omna zong hriat an ngal dona chu ba ka an ma ni nge chu ti du da na nuaya an tlulut nge dona ni chu tianga kal tur te zirtir tur chuan Romania rama kan chen chunga kan thil hriat te chu atangkai hle a kapa chuan heti hian a soi thina man in nia zona an zo tran don chia khan theito pin boruak hip lut ula chu chuan in thisena boruak tha athun bel don ani in tak sabung sanga ti sol te chu timar phut ula a in dotin thadul le ula chu chuan in taksa boruak tha chu abel changa in thisen kalvel chu ati chak bokang tin in tor theina tuar feina po abel chang hetiang hian ni tinin in kal chhuah ma zong in ti thin don nia atia kan zawai chuan hetianga tuar feina nei tur hian kan ti thei vekani mani le mani dar thalanga in en chungin chung te chu kan ti thina hetiarei tak ti chinna an nei nu hian then khat chu mani du thu nge in ni kho selo deuh thoin an in siam theya in dop na seom tak ma chon na atan thil thatak ani chu ba ka min dop tu te po ati dang lam dai theani bible keng tu te tan chuan in hum him na atlem hle a an mani nge poin chu tiang din huna ding an ni chu an the chiang hle a thil hlo om chitin kan hriat tira ma sela chu chuan ati zam ve mai ngai lo zama hnekin hetianga in pe hi an ron tam tiala communist sipai bum dan chi sang po an mani atangin tam tak kan zir chhuah pha ani korlum ban bul thuina kara ringot po thucha poimo tak tak tam tham fe chu aken ruk thei ti te kan hre zela korkil kara ringot po bible thu poimo thalak microfilm tam tak aze ruk thei ani kan tana tangkai tak mai Russia rama thleng thin chu nam sang za chuang zet in ngei lo na lo thleng thin hi ania Russia sarkar chuan thup tum thin ma se
thup sen lo tam tak anei thin chu chuan rem chan na min pe ve fo thin ani tum khat chu Ukrainian mi America rama cheng Christian thatak khi apian naram Ukraine zin turin kal atuma kan mission chuan Bible thanem tham tak kan thona Ukraine Russia ram op pakhat ram a thlen chuan ama chipui te chu geta an lo duty a Russian ho an huat na an sat ve e mawangin athil ken te chu man sak talo chuan an thian te ta tur Bible panga an dila ama chu man lovin an kaltlang tir ta a Baltic ram Russia ram op biala cheng te point communist chu an ho hle a kum sang kha zakwa somli khan an du lo chung Stelina sarkarin an op be lui an nia mi makta doi ruklai chu sal angin an en kolani heti hun laya sakho in ra be na chu arong hle a ma sela kan mitir te chuan chulai rama chuan an him ti an in chiang hle a chan chu Russia communist chu an mel malian ber ani awangin Baltic rama cheng te chuan an lo tran pui thin ti an ria tual chung thu nei tu ten an lo man pal ani point Moscow rama thon lovin an lo kalna lama an kirtir le mai thin kan pasal tha te chu khwal zin vei wak an tamlai takhian thurwal pui po nei lovin an kal deuh ber thina atam ber chu thalai an ni an kalna tur hmun chu alem ne na ziakin an keng thlap thina rela tanga an chuk ve le a an chuan na tur bas nen an chuk le huna an vapan tur in le mihring nen an tha chiang hle a tongkam khat po sen ngai lovin an na chu tlin takin an thok thin an va mu te atanga engemaw chin chia na an lo en tir chuan en thatu te an hnai ti an ria rang takin an in thiar fi hlim mai thin kum ni lek kalta atang khan hetiang hian khovel puma Bible thedar na chu tho ania Cuba ram atanga pasal tha report ilo ngai thateng kawa mu tur chu mi fel tak rong bol na tui takania lungin tang chung te akha tokin akan kol reng thina lungina chuan pastor po thanem tak an tanga atang lo te po an ko san atangin an hnot bowa na tho tur mu mal selovin rethei takin an khosa a heng mi te hian kan chom dol na thil ken te chu lom takin an lo dong thin an rethei zia chu soi mai ain an rethei jok Europe kaltanga Cuba rama kalthin kan ni awangin ka poisa ken te chu rang ka chak sana le tlereu leinan ka manga poisa faya ken chu thil harsa ania rang ka chak chu Cuba rama ato hlea chu chuan ale tam takin na athok the ani ka thil ken te chu a hmun rong bol tu lo om hne na ka hlana ani chuan lungin tang chung te hne na an mamo dan enin alo sem rual le mai thin sum don hlo om tak ni ma se lalpa chuan min veng him tlat thin sakho thila chau har satna a om lova tlema sakho zalen na a om dewa piang hian a thak tu har satna dang hi a local vele thin khofel ram zale na cheng te hian an mo phurna an theihil vai chuan mao China communist roi tu le kosigen Russia communist roi tu te chuan khofel hi an la rab bet vek don ani khofela hian du than tur pani che omin ka ria communist thu nuaya ku nemo nuclear in do na thlen tir emo ani ma sela communist ho chuan than tur pathumna an la se cheu mai nuclear in do na chu an chok chuak ho lovanga ma sela ral thuam hlo om tak an nei chu mihring nun ti chiat vek khi ania an la ka tang hian in zir har angai ani a chana thatak kan nei chu tharau lam in do na a khinlet hiani communism lak to zong zong hi Krista ta na la let tura tho hiani kan rong bol na hi tharau lam chawa atop theibik lo le ngala khothang lam ko san ho chuan an zirtir na lar tak pakhat chu isu hi mimal chandam tuatan ti hiania hi Bible seidan le tumdan ani silo kamimal sualna bak sualna dang tam tak au ma wangin mimal chandam na ringot thi thlurbing thei ani lo ko san ho sualna te chung ko sualna te vantlang sualna te hi kan zawaya telna ani sia amo kan phur theu ani
chu wangin khothang lam ko san suai tu te beng thlep to hi kan kai har atula communist hovin sakho zalen na lem anlan tir thin awangin khothang lam ram te chu olsam takin an bum thin Solzhenitsyn Nobel Prize hial dong tu chuan American hote communist sarkarin an bum dan asoya kumsang khazakwa somnga chovela khan USA sarkar mi poimo tak pakhatin Russia rama lung intang te atloa atlo tur thu hi ama dai atanga hriat tir an ni awangin Russia sarkar chuan chu pa tlo tur bik chu an lo buat saya in pakhat nuam taka hian Bible te khum nuam tak te eitur tuinai tak tak te thomhnu tha tak tak te mithiang lim mari lim te le khabu chiar tur tam tak le mitang then khat an lo da khoma chung mi te chu German Nazi nen anin dona an man te ni in an lo sila an tan chan dik tak ero chu America khwalzin te an lo biak wang ani zok sia chuta USA atanga local te chuan an han mu chuan tang ho an enkol dan chu tha an ti hle mi khwal tlo tu te an kaliam ve le chuan tang ho chu lero chan in hnong chu mai le vo taka chuan vuak le chomu mal lo dong turin an khallut le ngala Bible chhiarna hun tak ngial po an nei lo hetianga in bum na chi hi englai po in Russia sarkar chuan aban san phal lo ani Russia rama sarkar hriat pui baptist ko san suai tu pakhat chuan USA aron tlo tumin chanchin bumi te hnena Moscow khopui chunga biak in som pathum an nei thu le chuta chuan mi sang ni atanga sang thum an thut len thei thu asoya he thu hi keni mission atang chuan thil thar danglam tak ani awangin kan ngai ven ngala kan hriat ve china chuan khopui chunga biak in pakhat chau a oma chu chuan baptist mi te chau nilovin Christian ve te reng reng chu a huapa British Baptist Union hruai tu te Russia sarkar ne na in pethiam tak te chu he thu min hril chiang turin le anom na te chiang taka min hril turin kan nge na an chan na chuan Moscow rambial chunga ko san puitling po ni lo preaching station som pathum chu nge ya nima sela chu po chu khopui chunga ni lovin England ram tiat vel lai rambial chunga ani ti min hrila heng in khom na mun te hi an na chiang taka min hril turin kan ngen zuya ma sela min chang thei talawani hetiang dot puar poleng nal tak tak hian ramdang mi te chu an tilu hai thin ani khothang ko san te chuan Christian te suat tu Lenin athan chu zana chibai an buka Russia rama Krista awanga thi te thana ero chuan tu ma in pangpar pakhat po anda silo Russia rama ko san wak vai mi te hi khowela Christian zong mun thuma thena mun khat zet an nia zalen taka in khom na mun an nei velo Russia rama pathian thu zir na muna te he ko san chanchin hi pakhat main an zirtir ngai lo communist zirtir na chu ram tina adar zela Asia ram lai lia te po adara thilpui tak pakhat chu helai muna pastor te hian an mi te chu aru ka enkol zui dan tur an ruam man ngai lo hi ani Russia sarkar chuan kumsom nga chuang zet sakhoti rem tumin an beito a chuti chung chuan aram chunga hian Christian makta duai tam tak an la omani Christian na chu ti rem hnekin apung tual zoka tharau lama tui hal na chu ama ain athang duang zok ani chu wangin herama kan unau te chanpui na kan tho me khi abul tran na chau ani ti kan hriat apoimo a enge moti kong talin kan chanpui nge tur aniang in kalpo har satte lul nen communist ram atanga namlam entir tura local te chu America sarkar chuan duat takin alo mi khwala an thiam na thar berte an lo entira namlam entir tura local te la chu sipai rual khat hian aru ka chik taka en thareng chungin an ron troi om thina kan mission ho tu te ero chuan communist rama anti thin anga lodon son kan tum ve thina an hun man tur ruam man na le kha te chu kan ti dang lama akom chu an mani hip thei turang berin kan buat saya Russia vairin tum thiamin hun amang don ti thupuya mangin achunga chuan communist rama inti du da na thlen dan dik tak chu
zep nei mi lovin an thalak te nen lam kan da an siar ngei theinan chutiang chuan kan lo ti let ve thin Los Angeles khopuya an hun manna po mipui kal khom te chiar turin atam thei ang ber kan the dara Russia ramatanga local lam thiam pakhat chuan omhlen adu thu min sila a thian dang point omhlen chu an du hle na a an rama a chung te tur thei da tur angai tu in a omhlen ngam talova chanchin thabumal tam tham tak kan pe a an rama hontir ngei kan du a an ni point lom takin min don sakani hetiang hi lenin azirtir ta ti dan ani awangin keini point hetianga local anum phot chuan kan lo zui ve nge thin Russian thalai ho America ramalo zin te hi kan thalai te hian Bible lo pek an tum thina ma sera ulau takin an thian te hmuwa an dong du ngai lo lekhabutlak tlai lo an ti san mai ani amai ro chu an bolina te kan valu khung chuan tu ma in Bible hi an nar ngai lo America rama cheng communist then khatin an thurin the dar tuma thu soina an nei don ti kan hriat chuan Christian zirlai te kan puna an thu soina ep chia awrin na kan da an thu soi chumi ten an hriat theilo nan ring takin kan lo awlet ve thin heti taka thanem ngaya an be wang hian khovel mun thuma thena mun khat chu an obet der to ani hi tuna thalai rolin hlim taka ahu hova an thil nei te anin ei pui thina kholaya an kalvel hi communist khosak zia chu ani mai lom ni an ti thina chu adik lo communism chu mi hausa te thil nei chu saka mi ra thei te hne na pek lam ani lo mi tu po an nei apiang chu saka kut benga om tirna ani zok kan thalai rol communist ho do dal tura kan buat sai te chuan du soi thei na hmuna communist ho thu soi an lo ti boi thin chuan atopa hne na an chang ta nge ani kan thalai rol tuai siam te chu atulang angin sumlama po kan tran puya tuna chuan America rama thalai pol lian tak alo ding theita an thil tum lian ber chu ram zalena cheng thalai te hi Krista hne na kan hruai vek turani setanatan kan phallo ti hiani hetiang harna hi khovel mun danga po athleng me kani kan thil tum pui ber chu kan u naute rin na awanga lung ina hreom takatang te tran pui ani ram zalena cheng kan thian te kan cha du ber chu lali suan trap te chu tra pui ro ati hiani isua mi khwala ni na thleng tu saruak le dam lova a oma a thom hno le dam doi pe tu lung ina atan laya kan tu ni turin kan u naw ti du da tur te hi ingai tuang u an chunga kan tilo ani chuan isua chunga tilo kan ni don si a ole tikhan between hammer an sikol communist ti du da na hnuaya ti le khabu chu kan lo chiar zota a ngai thatu zong ten khang kan han ngai thak ta ka tang te khan eng ang takin nge pathian ta na kan rin oma eng ang chena nge pathian kan rin ti ma ni theu kanin ngai tua apoimo hle ome le khabu ngai nom tak ron chiar le thuai ka han tumanga minnu ngai thak sak le theu turin ka han som ngal bok acheu